tun video chuanin speed omzia enge speed le velocity omzia kan soyenga thilin angreng ania ma se danglamna thilin angreng si inang si lo kan ti ang bu khanile helaya distance le displacement kan soyang deuh khan ma se engma harsa omlova kan soi zunga speed omzia kan soyenga velocity omzia kan soyenga so on different types of speed le different types of velocity kan soi le don ania kan traffic anga thil har sa eng ma lo tro ma se kan zungai tua pe to lo chin zungai tua angai ni ti pu kan shit to lo chin history belangai china so lai te a chu ngun takin kan lo ngai thanga speed kan te kan se mai velocity kan se mai ma se danglam na kha chet te an lo ne ya khlai te kha poi mo thin da uru te kan lo ngai thado ni oh speed kan te chuan in hei kan sianga speed of chak ve kan te bike ron tlana tro atlan chak zong kan soi na nia chu engting e kan share kan ti chuan speedometer owa heta meter box a hanin entin nan 100 te lo alo kok ta or tunlai digital a chuan 100 ite kharun en ziak ta omzia chu 100 km/h ti nani a khatia anga chaka tlan zel chuan in darkar khata piengin kilometers za kilometer za a cover zel thei don ti na khalo ni mai ta omzia chu kilometer za kan ti chu distance ania chuanin darkar khata piengin kan ti kha time alo ni ta omzia chu distance le time mangin speed chu kan chut ti na lo ni ta ni a omzia chu I ko nai kal dona darkar khat minute som chungin kon ka thleng man iti chuanin minute som chunga kon kha a thui zong kan chut thei chuan meter som nga lo ni ta se minute som chungin kon ka thleng man iti omzia chu minute som chungin meter som nga ka cover man iti na ni ta a meter som nga per 100 meter som nga meter 50 meter per 100 minute kha speed churon mai ta ni kan thiam kan thiam ol zamnan ma se kha SI unit an lo minute te kha second anga danga ya ma se kan thiam na ni chu hun bi nei chunga distance I cover china kha speed chu ni mai har sa lo tro rate of change of distance khan ni mai ta ni speed chu rate kan ti chuan a time kha omzia chu speed formula chu distance by time hi share jeng tur distance by time speed chu v in kan denote trina velocity poni thova chuani distance kha inte kan denote kan s kan ti to kha tro video masalama chuan time chu t in kan denote trin omzia chu v equal to s by t kan ti chuan speed formula kha alo ni ta ni chuan speed hi scalar quantity lo ni ta ni speed hi scalar quantity a chan chu speed kan soi hianin a chak zong kan soi top hoilam hoi zoing nge akal kan soi lo chu tak chu velocity nen in an lo na alo ni ta ni velocity kan ti ve thun chuanin engen yang khoilam nge hoi vector quantity ni wangin vector quantity an tirnan km chu bike chu van tlan chok ve biakin lam pan zong in 50 km/h ni run tlan iti thai kon lam hoi zong in 100 chakin kan tlang ten iti thai sathiam kan in lam hoi zong in kan in panin 50 chakin kan tlan ho ten chu I hoi zong I direction soi tel piang khan velocity ni chu vector quantity alo ni in chan kha lo ni a magnitude a zain kan tlan teng 15 kan tlan teng 30 chakin kan tlan teng iti ringot kha chon speed ani meya omje to scalar quantity ni meya ma se chulam hoi zong chu kan tlan te east lam hoi zong south north lam hoi zong in a direction ni shet tel khanin vector quantity alo ni ta ni kha speed le velocity dang lam na chu lo ni mai ta a so speed a hianin che sang om le theya intinan amalte te kan suyang uniform speed om theya chuanin variable or non uniform speed om le theya chuan average om theya chuan instantaneous speed om le theya enge omzia chu
uniform speed kan ti chuanin equal distances in equal intervals of time he like uniform speed uniform motion kan ti ang deuh kha uniform speed chu lo ni mai ta ni omzia chu bike khala minute khata 23 ani lo omang be lo lakin 10 meter ilo cover mana chuan minute nia 20 minute thuma 30 omzia chu minute khata rala piang khanin 10 meter I cover thei zela speed chu 10 meter per 60 second na alo ni ta omzia chu 1 meter per 6 second mase a speed ataka chuan per second te khan kan siam mai ta kha chu kan siam kherlonga omzia chu uniform speed ani kha chuanin direction distance ngai reng kha engenian time ngai renga interval time ngai renga khani cover tinani if a moving object covers equal distances in equal intervals of time however small the interval may be then the object is said to be moving with uniform speed in textbook page number 7 hanin lo enam so variable or non-uniform speed kan ti ve thung chuanin tunami opposite hlau kha second dang kal le a speed in thak hluk hloka tero omje chu khopui lo tan chuaka motor lo khala traffic lo jam lo le ta le wang lo jam le tlan mong le khatia tlan thu ta kha non uniform speed chu lo ni le mai average speed kan ti ve thung chuan khami hunai speed instantaneous soima salok teng tuna uniform speed variable speed kan ti vel ho instantaneous speed atang kan chu den meta enternan bike khalai zu en loka tuna hian 60 km per hour in ka tan mek izutia izu en lai mek tun mek itlan na speed kha instantaneous speed chu chon ima motor lian lo tana itlan chak theilowa 20 km per hour in itlan leya on 20 km per hour in ka tan le tori itia izu ena kha instantaneous speed tunai speed mek zela kha chuanin average speed kan ti ve thunga chuanin speed khami hun lai bik chok le apum pui entuina in atangin bazar ikal ta ne in atangin ta bazara ikal ta a chuan chumi in car chu dark car thum ikala chuanin I hun man zai re zone chu dark car thum ani a hlat zone chu engeniang 70 km lo ni ta se hlat zo chon 70 km kha Dakar thumi tlan khami pum pui top chu ta kha average speed chu ni mai an average speed kan ti chon total distance traveled divided by total time taken average speed athara azilo lowang average speed chu total distance covered divided by total time taken. Total distance covered divided by total time taken. Kan ti kha average speed kan ti chu lo ni mai v average chu total distance divided by total time. Ha lo ni mai. Meter khachu SI unit khachu meter per second khan is ya so instantaneous speed khachu kan soi to instantaneous chu tun mega speed a chet line mega speed is mu pianga kha I mu te mai ta la bike le motor han kan soi fian ni mai ya speedometer ne kherlo po han speed kha vek nang ma pu itlan for speed ne vek tro it is distance covered I time taken kha ate thap tu kha kan ne velo ni mai ta thil che shim ani vek ani to na kan soi ho kha thil che shim kha mu mal tak cover a time taken mu mal taka distance in anga cover thap khan uniform ani a thil che shim chon kha tiang ani lo khan nan uniform ani a chuan average kan ti chuan thil che shim ina a total distance covered kha a total time taken kan divide khan le me instantaneous speed kan ti chuan the speed of an object at any instant of time during its motion is called its instantaneous speed page number 7 hand of end there chuanin adut le chuanin velocity kan ti kha chu kan sei fi to speed khan ve me ama se engeniang
speed ni sa tia lo khanin distance covered kha kan enter ta ani chuan in distance to lovin displacement alon ta ni velocity a chuan velocity is equal to displacement video masa displacement omje kan soi to displacement divided by time omje chu distance covered chi ani thei to lo velocity a chuan a total exact path khan ani kher to lo to ya engeniang in a particular direction ani to wang displacement chu chu v equals to d by t khaloni ve thunga chuan hei meter per second SI unit ni thawa chuan vector quantity ni to thung kan ti khatro chuan in velocity hi chi sang om le theita uniform velocity om theya variable or non uniform velocity om le thei bok ta chun sang velocity type sang chu uniform velocity chuan non-uniform chuan average velocity kan dekha lo ni ta se uniform velocity kan ti chuan in ma distance ang deuh tho khanin engeniang object has equal displacement in equal intervals of time mil takin thilkal ta se chumia chuanin displacement mumal tak equal in ang thap mo time in ang thap pa a cover bok khanin uniform velocity ne meya jena uniform speed kan soi kha uluk ta kan ngai thla chuan hei chu soi do lo pon thiam tonga na se hemi condition a chuanin uniform velocity thleng tu chuanin engeniang direction khain thak lo tur ve thung ta ni velocity a chuan ngil taka kha cha rangai object kha chon non uniform kan ti ve thun chuanin the speed or direction a speed mo a direction mo in thak khanin non uniform velocity kan ti meya umjia chu dikhan a direction a thak to phot ka chuan non uniform velocity ti na lo ni ta ni chuan average velocity kan ti chuanin total displacement the speed on the total distance covered by total time ang total displacement by total time at the top thea hei chu ma se kongmil taka akalin kongmil taka kha object kha cheta se ngil takin cheta se hei hi average velocity formula lo ni ta chuti laim kongmil tak ni kher lawa kong local koi deuh ta se direction lo thak ta se kha object kal na kong kha chumi ya ve thun chuanin final velocity le initial velocity kha min kan la meyang umzia chu average velocity equals to initial velocity plus final velocity divided by 2 u plus v by 2 kan tia u hi initial velocity ti na nia v hi final velocity ti na lo ni ta ni chu umzia chu v average chu u plus v by 2 haha a formula chu lon ta hi kan chin chi reng don ania average velocity is that velocity with which the body would cover the same distance along a particular direction in the same time as it actually does by moving with a variable velocity in that time ti kha alo ni ta ni chu ti kha ni velocity speed velocity chu kan soi du to le nga she thiam lo te mo ngam kan ni chu ani kan zot le don ania thank you